Inah hei Laltlanchhuah nupui neihna ah ruai kan ṭheh dawn a ni tukin ah biakin ah kan va inkhawm pui ve inkhawm pawn ṭha hnem khawp mai tichuan hei ruai ṭheh turin kan inse hmur chho mek a ni in fatu te pawh an ṭang khawp mai nimin tlai aṭangin theih patawp chu helai hmunah an buaipui a ni a ni tukin ah pawh an che hma viau in a hriat a. Ruai theh tur pawh hi an tlem loh hmel khawp. Ka lak na hla deuh hlek ah a pian tho ang chu maw kan kawt hnai ange umm ruai thei chu boruak hi nuam ve hrim hrim a kan ei hnem emaw ei hnem lo emaw naupang te atang kei pawh ruai theh nuam ti mi hi ka nia nu leh pa bulah pawh ei ngai lova tla hrang chi kha ka ni ve a. Khua lum chho tan hle mai hei a tlem thut palah tiin an fatu ten chaw pawh an han chhum nawn leh dawn a ni mahse dekchi lian tawk an chhum a. An khap viau tur erawh chuan kan ngai a ni. Natlan chuan champhai lam mi nupui tha deuh mai a nei a hei rai kan theh dawn a ni. Chaw dawh tur an rawn teh thla tan e vawiin hian puar taka ei kan tum tlang dawn a ni hetah hian la intlar put mai rilṭam a hun tawh a ni rilṭam a hun tan tawh a chuapa vawiin nia mo neitu pa a ni. Kan he lamah hian a rawn kal thla e eee kan ei teuh dawn a ni vawiinah hian he lamah tlar sei khawp mai hnung lamah he lamah hian a awm bawk a ni ani hei kan intlar pui ang reng khawp umm hei le a rawn inchawi thla tan e. He chawdawh pawn la buk khawp mai hei helaiah hian chho tan e hei ei mek tan a ni ei tan mek zawk a ni. Helai hian chawdawh he he item pawh a tam a hei. Chawdawh pawh an kal chak e kan fatu te an inpekna a ropui a an tuan a muang lem lo va. Aibo bial pastor quarter sak mek ah a slab chhut te kan lo hnaih tawh a hei a hmanraw pawimawh tur vawinia dap te khan han chik a ni a bial tlang kan nei hle a ni a vawinia hian kan thlen atangin hung pawh hung hman reng theih phawt thleng an han ti nghal a ni a helamah mau han sik an chik mek a ni hei an tang khawp mai helaiah hian hei bial pastor pawh umm biakin hnuai lamah rawng bawl an awm bawk a ni eng emaw zat helaiah hian a thenin an ni hi chu hnatlang an ni chiah lem lo va chuan. A bim vel te an han hrui mek a ni helamah hian garage tur ban te an lai leh mek a ni heng thawk nasa khawp mai vawiin ah hian septic tank khur tur te pawh an lai dawn a ni vawiin hian kan tang tlang khawp mai hei a hlim pawh a hlim awm a ni taksa hah thin mahse nun hi a hlim sa reng mai a ni. Laltlanchhuah nupui neihna ah ruai kan ṭheh dawn a ni tukin ah biakin ah kan va inkhawm pui ve inkhawm pawn ṭha hnem khawp mai tichuan hei ruai ṭheh turin kan inse hmur chho mek a ni an fatu te pawh an ṭang khawp mai ni min tlai ṭangin theih patawp che helai hmunah an buaipui a ni a ni tukin ah pawh an che hma viau in a hriat a. Ruai theh tur pawh hi an tlem loh hmel khawp. Ka lak na hi hla deuh hlek ah a pian tho ang chu kan kawt hnai a nia. Umm ruai thei chu boruak hi nuam ve hrim hrim a kan ei hnem emaw ei hnem lo emaw naupang te atang ngei pawh ruai theh nuam ti mi hi ka nia nu leh pa bulah pawh ei ngai lova tla hrang chi kha ka ni ve a. Khua lum chho tan hle mai hei a tlem thut palah tiin an fatu ten chaw pawh an han chhum nawn leh dawn a ni mahse dekchi lian tawk an chhum a an khap viau tur erawh chuan kan ngai a ni. Nathan chuan champhai lam mi nupui tha deuh mai a nei a hei ruai kan theh dawn a ni. Chaw dawh tur an rawn teh thla tan e vawiin ah hian puar taka ei kan tum tlang dawn a ni hetah hian la intlar put mai rilṭam a hun tawh a ni rilṭam a hun tan tawh a chuan pa vawiin ah mo neitu pa a ni chuan he lamah hian a rawn kal thla e eee hei an ei teuh dawn a ni vawiin ah hian he lamah an tlar sei khawp mai hnung lamah he lamah hian a awm bawk a ni ani hian kan intlar pui ang reng khawp. Umm thil hi a rawn chawi thla tan e. Umm he chaw dawh pawn la buk khawp mai hei helaiah hian chho tan e hei ei mek tan a ni ei tan mek zawk a ni. Helai hian chaw dawh he he item pawh tam a hei. Chaw dawh pawh an kal chak e kan fatu te an inpekna a ropui a an tuan a muang lem lo va.